Khaile, Lalten a khiangte Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Hun thain neih theih nan duhsakna sang ber kan hlan leh mawlh mawlh che va ni. Ralzika te hnuah bawk khan intlan zui leh nghal zar zar teh ang. Khatia hmawngkawn tlangval lakah Phulmawi pasal tha Keivawman a lu han hloh takah khan a thianten phuba rawn la in hmawngkawn khua chu an rawn pal phul deuh vek mai kha a nia. Ralzika te awm loh lai tak a nih avangin engtin nge hman lak tak zel tih hre turin an hnun bih zui leh nghal chat teh ang. Ngawpui fahrin pasal tha Ralzika ziaktu Vincent Pachuau Bung sawmna Phulmawi pasal tha Thangbuanga leh Rokhuma te pawhin an salman te chu ruang pakhatah riahpui tumin an chawl a. An ni thian dun ngaih pawh chu tha thei tlat lo mai a. An ai hnah phahpui Keivama lu latu kha hmawngkawn an bei lai khan a awm lo tin hre ve tlat mai si. Kha pasal tha khan an sul hnu te kha rawn hmuh hunah chuan an hnu rawn chhui ngeiin an ring tlat a ni. Pasal tha Keivawma, an ni ngei pawhin an chung en leh an mahni kaihruaitu lu pawh la theitu chu mi namai a ni hauh lovang tin ring thiam ve mai a. Chuvangin fimkhur pawn fimkhur hle reng a ni. An hnu daltu tlangval panga dahin chung mite hnung lehah pawh tlangval panga bawk dah lehin Anmahni um zui tun awm leh awm loh chian turin fimkhur takin hetiang hian ruahmanna pawn kalpui a ni a. An tlangval hnu dal te pawhin um zui tun awm tak mai lovah chuan zanlai arkhuan dawn velah an riahhmun chun rawn thleng ve leh a. Pasaltha Rokhuma chuan chanchin te lo zawt zung zungin an mut laia ral vengtu tur tlangval panga bawk chu han dah leh a. An chau tlang bawk a, kar lovan muhil ve ta bawrh bawrh hlawm mai. Vartianah thovin an Salman te nen chuan an khaw lam an pan leh ta. Hmeichhia te pawn tel ve nawk avangin hmanhmawh teh mahse an duh ang zawngin an kal sawt thei bik lo. Thangbawnga thin chuan tuar ta hek lo le. A chau zual pahnih kal hlei thei tawh lo chu eng khawsawi set set lo hian an lu han chawk hmawk hmawk mai a. Hmeichhe ho phei chuan khur zawih zawih tawh mai ni. A ral khuai thinrim lutuk chu han rum chhuak hawkin a inhum ruh ngawt ngawt mai a. Chu chu Lalsaingura pawn lo hmu ve in insum turin a rawn mitmei ve zauh a. A ral khuai chuan a ke duanga a hmang thei ta lo chu pawi a ti kher mai a, tih theih lah chu nei der tawh bawk si lo. Chutah fapa han ngaihtuah thlengah, An lo haw tawh ngem aw, kan chanchin te hian rawn hre ve tawh ngem tih te han ngaihtuah. A rilru lo sawr bing deuh a ni ang chu. Phulmawi tlangval pakhat in a rawn biakna pawh chu hre lova. Chu tlangval chuan, Ka biak che chu mawle, i va ha inla ngeng awm ve mawle tih pahin ral khuaia chu han tlawh pawp mai a. A ral khuaia lah ke lehlam vai lo ni tawh bawk nen kawng thlang lamah chuan a petek thla ta daih mai le. Saiziki pawh lo ṭeh nghal ṭhawt mai a. Pasalṭha Thangbawnga chuan, In va bengchheng ve han ti khur khurin ral khuai tlakna chu han thlir thla vung vung a. Chutah, a dam chhuak chuang lovang, kal zel ru tiin amah chuan hma han hruai zui leh ta nghal vawk vawk a. Saiziki leh Zikpuii chu mittui tla zawih zawihin hnung lam an rawn hawi let ṭawk ṭawk a. Anmahni vengtute lah chuan an nawr dawt dawt mai bawk si. A rilru na tak chungin hma lam an pan lo thei bawk si lo chu an pen ve hnak hnak zel a. Saiziki chuan rilru chhungrilna vawng vawng chungin, Ka fapa, khawngaih awm. Min pui kan ngai asin tiin a han phun sap sap a. A nu phun ri zikpuiin a han hriat chuan a mittui a rawn dir zung zung mai. Roluahpui lah chu Rokhuma chuan inti ta tu takin a hauh tlat mai bawk si a. Rilrua ralzika ko mawlh mawlh chungin Rokhuma hmaah chuan a pen ve hnak hnak zel a. Khatia ral khuai tla ta kha hrui hnawka ke inbat tangin a letling zawng hian a inkhai hnawp mai a. A bula hrui zam te chu manin theihtawp chhuah hian a han bei ve fat fat a. Theihtawp chu a bei fat fat hnuah a ke tang chu phelh ve thei ta hlauh mai. Mahse tha lo hmang nasa deuh tawh nge ni? A invuan nghet zo lo chu hnuai lamah chuan a tla thla leh ta puat mai a. Thingkak a nak zuk sawh chawrin ni khaw hre lovin a awm zui ta. A rawn harh chhuah leh meuh chuan khua lo thim tawh a. Han thawh chhuah mai a han tum a, a thei ta der lo mai. A nak chu a rawn na zawk zawk a, a mit sulh sulh a, ni khaw hre lovin a awm leh ta. Chutih laiin Ralzika te pawh khawvar hma deuhah tukthuan buatsaihin an han bar nghal sawk sawk a. A then chu funin hmanhmawh takin ral ho liamna nia an hriat lamah chuan an liam zui ve ta nghal puat puat mai. Thui tak an kal hnu chuan an mi umte chawlhna ni awm tak chu hmuhin hmanhmawh takin hmalam an pan leh zel a. Hmawngkawn leh Phulmawi inkar hi tlangval chak tha tan pawh karah zan hniam maw tal chu riah ngai thin a. Chuvangin an mi umte hi an khuan thlen hma ngeiin an chin tumin an kal sauh sauh zel a. Ralzika thinrim chu a rum leh nghut nghut thin. Ni a van Laizawl tih velah ruam pakhat hi han lut hlawlhin chulai velah chuan mi tam tak rian a hnu hma tih hriat takin han hmu a. An sul hnute han chian zung zungin Ralzika chuan, Tuk inah helai hian chhuahsan a nih dawn hi, zan inah chuan kan nang hman tawh mai ang. Ti rawh u, i hmanhmawh deuh vang u tih pahin hma han hruai zui leh zat a. Tlangval chak tha theh thawn ni bawk a an kal sawt kher mai. Ni a thlang her hretah chuan an kawng zawh laiah chuan thisen luang zui maiin han hmu a. Chulai vel chuan han vak kual deuh a, kawng thlangah chuan ruang panin hmu ta mai a. Ruang ten han lak chhuah chuan an khawpa kum bi tam tawh lam Pu Hrangmana te nupa an ni tih pawn hre thei mai a, an thin a rim hlawm kher mai. Thui vak lo van han kal leh chuan kawng thlang lam lo pe thla sun maiin han hmu leh a. An zuk dak thla chu an hnuaiah chuan ruang ni awm tak hian hmu leh ta. Hmanhmawh taka chhuk thla in an thleng thla thuai a. Ruang ni awm tak an hmuh ral zik an han hmu chiang chu rang taka pan hnai nghalin Ka pa, ka pa tiin han sawi deuh nawk nawk a. Ral khuaia pawh chu rawn thaw hawkin a rawn meng diar diar a. Taia, i nu te kha um zui rawh, a rawn ti chhuak sap a. Chutah ral khuaia chu kawngah la chhovin hmun rem lai an han mut tha a, tui tlem an han tulh a. Ral khuaia pawh chu lo hat tha deuhvin zawi sap hian, Taia, kei chu min ngaihtuah suh u. I nu leh i naute kha va um zui vat rawh u. Mi sawmli vel bak kan ni lo, tham deuh chal hian a han ti a. Ralzika chuan Thuama leh Zobela chu muangchangah khaw lam lo panpui turin a han ti a. Rokima leh Romawia nen an pathum chuan an hma bak ko zet mai chu an hlen a ngai dawn ta a ni. Ni pawh suk chen vel chauh a ni tawng tihah hmeichhe han ṭe ṭhat ṭhat thawm an hre ta thut mai a. Ralzika chu han ding chatin beng a han chhe zui vang vang a. Chu thawm chuan hma mai aṭanga lo chhuak ni pawn a hria a. Hmanhmawh taka han duk phei nghal pur purin kar lova an thawm hriatna chu va thleng thuai a. Tlangval pahnih hian an khaw nula pakhat chu a chhip samah thamin, Kal rawh, i kal duh lo chu ni lu kan la ni mai tiin an lo vo char char mai le. Chu nula chuan, Khawngaihin min hrethiam hram rawh u, ka kal thei tawh ngang lo va ni. In duh leh min that mai rawh a lo ti ve tawk tawk a. Tlangval pakhat chuan, Chuti a nih leh nawm chen nan kan hman hnuah che kan tha tang cheng a ni mai lawm tih pahin nui lui tih hriat tak hian a han nui hak hak a. Chuti lai tak chuan mi in ka kal thei tawh lo van ti lawm lawm chung pawh a engah nge nawr luiin tum a rawn ti thum chak ri hin hre ta tlat mai le. A rang taka rawn hawi rual thawtin a rang taka ma bul chang rawn thlawk fur chu hmu hman mah se an hmuh rual rual chuan an hrawkah a rawn lut nghal hrawih hrawih mai si a. Ṭhingṭhi dun rawpin an thawri dun bawrh bawrh a, tho leh ngai tawh lo turin an bawk ta thlawrh thlawrh mai le. Chu nula in Ralzika te han hmuh chuan a lawm lutuk chu a mittui a rawn tla nghal zawih zawih mai a. Ralzika chuan, Nghaki, midang hi khawiah nge an awm a han ti nghal vat a. Nghaki chuan, An awm hla vak lo vang. Mahse ral an tam lutuk, in va thi vek mai ang a lo ti thuai a. A Ralzika chuan nuih sak pahin, A ni mahna, hetah hian lo awm lawk ta che, kan rawn kir leh thuai ang tih pahin nula chu han melh zauh a. Nghaki chuan, Kal chu in tum ta la maw? Va fimkhur ang che u, kei chu min rawn ngaihtuah hauh su lo ti ve vat a. Nghakin a kawhhmuhna lamah chuan han liam leh nghalin Ralzika chu duk zui pur pur mai a. An hma mual pawng deuh iuh euh chu an han lawn chhuak leh a. An thlang ruama an mi um lai te lo chawl thap mai chuan zuk hmu thei ta. Rang taka han tawlh hnung leh nghalin Ralzika chuan Romawia hnenah. Romawi nangin kan nula kha lo va awmpui ta la. Lawmpa nen hian kan zuk bih hnai chhin phawt ang e tiin an kal lohna lam atang chuan helin an mi umte awmna chu chhim lam deuh atanga pawh turin a han kal a. Fimkhur taka hnaih hret hretin lungpui lian deuh pahnih lo ding thiang rual mai phen atang chuan an han bih dak dak a. An rin aiin an lo hnaih tawh chu niin rang taka han tlum lut leh nghal vatin fimkhur takin an han bih tha leh a. An thil zuk hmuh chuan a ti lawm kher mai. An mi um te chuan riah buk sualin a then chu zan riah buatsain an lo buai ve hle mai a. Let leh vang vangin nulan kalsana chuan va thleng leh thuai a. An hnu lam ruam rem laiah zan riah ten han buatsaih ve nghal zung zung a. Chutih laiin Ralzika chuan an awmna vel chu han bih kual zung zungin an chak deuhah puk tha fahran mai chu han hmu chhuak a. A enkual thuak thuak hnuah a thiante chu va pawh leh a, Sawlaiah sawn puk tha deuh mai a awm a, tah sawn nghak i leh Romawi hian min lo nghak se. Naktuk tlai lam thlenga kan lo let leh loh chuan khaw lam panin kal vang vang dawn nia. Ngaihtuam kan ni lovang a han ti zung zung a. Zanriah ten han bar fel hnuah Rokima nen chuan an che chhuak leh ta. Khua pawh a rawn thim tan tawh a. Fimkhur taka kalin a hmaa an tawmna lungpui phenah chuan an tawm ta khar mai a. Chulai atang chuan khua nghak tlaiin zan reiah chet lak kan tum dawn a ni. Hun chu kal muang an ti kher mai a. Ralzika rilru hmanhmawh tawh lutuk chu tuma hriat si lohin a rum vawng vawng mai. Mahse dawhtheihna hi hlawhtlinna pakhat a ni tih a hriat chian em avangin a insum hram hram a. Lenghawn arkhuan hun awm velah chuan an mi umte riah buk lam chuan han hnaih hriau hriau a. Kawng kal chau an ni bawk nen a then chuan lo hnar bawrh bawrh tawh mai. Mahse pasal tha Rokhuma leh Thangbawnga te chu an lo la fimkhur hle mai lo nia. Ral veng pawh thuahnihin an dah tin hmu thei nghal mai a. An riah buk hmaah chuan meipui chep hluahin meipui atanga hlam sawm velah chuan an salman te chu phuar vek chungin an thu khawm laih a. An salman te awmna atanga hma lam hlam sawm vel bawkah chuan riah buk pakhat hi an sa bawk a. Tah chuan an pasal tha Rokhuma chu mu in riah buk hmawr tawng berah chuan pasal tha Thangbawnga chu mu ve thung a. Zan pawh lo rei ve zel a. Zanlai arkhuan hun awm velah meuh chuan buk chhunga mite chu an hnar ta tlak tlak mai. Ral veng te pawn muthlu chuan bu deuh lak lak hlawm a. Ralzika chuan chet chhuah hun tih hria in thawm nei hauh lovin an mite thut khawm taihna lam chu han pan hnai zel a. An bul lawka ral veng muthlu lawk lawk chu a hmui han hup thupin a hrawk chu han zai nghal hraih mai a. A tal vel tur chu kher bet nghalin a zal hnuah thawm dim tak hian ruang chu han hnuk sawn a. Ruang a dah fel hnua piah deuhah ral veng pakhat vai bel pak talh talh chu han pan phei leh hriau hriau a. Thawk leh khatah han zuan zawk pahin a chem chu han vai pawp mai a. Chu pa nghawng chu chhawk hmawkin a lu pawh a lir nghal tawl mai. A taksa lam chu han dawm nghal vatin a han hnuk sawn leh nghal a, an mite awmna pawh pawh ve thei ta. Tlangval pakhat chu hmui han hupin, Keimah ral zika, an phuarna che ka phelh ang a, midangte hi thawm nei hauh lovin lo phelh ang che tiin chu tlangval phuarna hrui chu han zai chat hmawk a, ani chuan a kalsan zui leh ta. A hma zawna buk lam chu fimkhur taka pan them themin Ral veng dangte hmuh hauh lovin buk chhungah chuan a lut thei ta. A lu atanga rei vak lovah silai pahnih leh chem panga hi rawn la chhuak a. An mite awmna lam chu han pan leh nghal a, a ral thuam lak chu tlangvalte ho hnenah a pe a, amah chu che chhuak zui leh ta. Rokima pawn ral veng pahnih chu dah tha ve tawhin buk pakhata han lut a, an ral thuamte chu rawn thiar chhuak ve nghauh nghauh zel a. Chutia fimkhur taka hmelma te ralthuam an thiar chhuah nghauh nghauh lai chuan an fimkhurna in tlin loh chen a nei nge ni? Rokima chu lungrap hrualin a tlu ta khut mai a. A thawmah chuan buk chhunga mu pasal tha Thangbunga chu rawn harh nghalin, Tunge a rawn ti dut mai le? Rokima chuan, Ka inthiar tur ka inchhui tlu palh alawm mawle a han ti ve ngawt a. Buk chhung thawm pawh chu reh zui ve leh mai bawk a. Rokima pawh tha huai mai. Mahse pasal tha fimkhur Thangbawnga chu a lo mu mai aw zawng lo chu niin thawm nei hauh lo hian a lo chhuak a, Rokima lam chu pan phei ta. Chu chu Ralzika chuan lo hmu kiau mai si. A bula lungtum chu chharin Rokima awm lohna lam chu han vawm phei a. Lungtum a han tlak rik rakna lamah chuan Thangbunga chu han lehhawi vatin, Tunge, khatah i ngei tih a han ti thum leh nghal dut a. Rokima chuan ama rawn hmu tai maw tiin a chem chu a lo khum nghet sauh sauh thung a. Mahse lam pana thawm lo phei chu a let zawngin a ri phei leh ta tlat mai. Chutih lai chuan thim thamah chuan han pil bo nghal vat a. Thangbawnga chuan thawm a hriatna lam chu pan zelin a van nei nge Ralzika te van duai zawk ni. Ralzika ten ral veng an thah buk hnung lama an hnuh phei chu va pal chhuak ta hlauh mai a. Chu veleh ring taka auin, Tho rawh u, tho vek rawh a rawn ti tuar tuar ta mai le. Chu au thawm chuan hmawngkawn mipuite beiseina chu a ti tawp chiang kher mai a. Ralzika chuan inthir fihlim hun tih hriain thim tham a pil bo a han tum chu hmeichhe rak tuar thawm a han hre zui ta mai a. Ding chawtin an khaw mite awmna lama va en chu van var hnuaiah mipa pakhatin hmeichhia pakhat a chhip sama a phih tho lawp lai chu chiang lo deuh ruai hian a va hmu a. Let leh tum lai takin a banah Rokima chuan lo man chatin a hun rih lo a rawn ti sap a. Mahse Ralzika chuan kha hmeichhe aw kha farnu aw ngei nia hriat tlat avangin inthiar fihlim san mai zawng a thei hauh si lo. Phulmawi tlangval te pawn rawn tho chhuak vek tawh a. An ral thum a kim lo tih leh an ral veng ten kim lo tih an hriat chuan thinrimin an rak chel chul tawh mai si. An phek buai ta hi ni ber mai a. An mi man ten han en chiang tur chu Hmawngkawn tlangval an phuarna phelh tawh Ralzika ten hriam an lo pek ruk tawh te chuan thi leh thi tiin an lo bei let ta thut mai a. Phulmawi tlangval ten rin loh lutuk a bei an han tawk ta thut mai chu an che buai ve kher mai bawk a. Chuti lai tak chuan mau bul chang hi rawn thlawk leh fur thinin Phulmawi tlangval te chuan ṭhingṭhi leh hnawk hnawk mai thin a. Pasal tha ti taka Rokhuma chuan chung chu rawn hmuhin fimkhur ro han ti tuar tuar chung hian mau bul chang rawn thlawh chhuahna lam nia hriat lamah chuan a chengrang chu han hmet puak dur mai a. Mahse rinkah mai a ni bawk a, eng pawimah a khawih lem lo va. Ralzika chuan thingbul hrang hrang bel kual zelin a mau bul chang chu thlawh chhuak leh fur thin a, a tum a hlah lo chiang thin kher mai. Phulmawi tlangval te pawh sawm chuang zet chun tlu tawh a, mawngkawn tlangval te pawn tlu ve nual tawh mai. Nu nau chu awm lo se, inthiar fihlim san thei mai chu ni na a. An nu leh pa, an nula ten la ngaihtuah vang chauhin an la bei let lui hram hram a nia. A ralzikah chuan an tlangval ten tlu zo tak ngial dawn a hria in an inbeihna hmunah chuan a rawn zuang lut ve ta. Chu chu Rokiman a hmuh rual rual in a rawn zuang lut ve nghal zat mai bawk a. An han insam zui leh ta tak tak mai chu Phulmawi tlangval ho chuan tlu ta zawih zawih mai le. Thangbawnga'n chu chu lo hmu thiam thuai a. A ralzikah chuan rawn pan ding chat in an inhmachhawn zui ta ran mai. Chutia pasal tha pahnih an inhmachhawn takah chuan Tu lam ve ve pawh chu chawl nghal thupin an rawn hual hnai nghal tuau tuau va. Thangbawnga chuan, Nava, i tih lo tawp tur tiin i lui rawn zuar a ni maw? Tha takin min kal liam tir mai ni la chu i lu pawi hlauh lo tur tih pahin za fahran lo leh nui lui tih hriat tak hian a han nui huk huk a. A Razika erawh chuan ngawi rengin Thangbawnga chu melh ngar mai thung a. Thawk leh khatah Thangbawnga chuan rawn bawh thutin a chem chu Ralzika nghawng zawnah chuan a rawn vai chhuak pawp mai a, a chet pawh chu a rang ve kher mai. Mahse Ralzika sat fuh tur em chuan a la muang deuh a niang, a chem hriam chuan boruak ringawt mai a sat ta fur mai a. Mahse pasal tha tawn hriat ngah tawh nihna rawn hmang tangkaiin a chem chu a let zawng hian a rawn vai leh nghal fua mai a. Ralzika beisei phak bak a ni ve bawk nen a lo bum kim hman bik ta lo. Hmelma pasal tha chem hriam chuan a awm a rawn tai kak ve hlaih mai a. A awm kak atanga thisen rawn luang zaih zaih chu han melh zauh pahin a han dawk chhuak ve ta zawk mai a. Thangbawnga bula thlen dawn chuan vei lamah person zauhin a chem chu han vai chhuak ve zawt a. Thangbawnga ban bul pawh thler ve nghal hak mai. Thangbawnga chu han nui sukin i beih tlak ve viau dawn a tih pah hian a han insiam rem sauh sauh va. An inveh zui leh ta theuh theuh mai le. Chutah leh Ralzika chuan a kut dinglam leh veilam chu a inchhawk zat thin a han vai chhuak ta tak tak mai a. Thangbawnga pawh chu tawlh nghal hawn hawn mai. A hmelma pa tan chuan remchang han siam sak leh reng pawh a tum tawh lo va. Zuang zawk chungin a kut dinglam chu tha tawpin a han sat thla a. Chu chu pasal tha Thangbawnga pawn lo hmuhin a chemin a han dang ve a. Mahse Ralzi kan lei a tum rual a, a kut veilam a han vai chhuak leh nghal zawt erawh a indang seng bik ta lo. A dul chu vunpui chat thawt khawpin a thler phei duai mai a. Mahse pasal tha khauh ve zet mai Thangbawnga chuan a hliam tawrh lam reng ngaihtuah duh lovin a chem chu rawn vai chhuak ve pawp mai a. A Ralzika chuan a chem a lo dang tlevin a kut lehlam chuan Thangbawnga awm zawnah tak a han chhun phei ta pawp mai a le. Chu zet zawng Thangbawnga atan pawh lo dan hman a ni ta lo. A thin hnunah Ralzika chem bur ngur mai chu rawn dawm chawtin a meng val ta kaw kaw mai a. A Ralzika chuan a chem a pawh phawi hrawih rualin a kut lehlam a han vai chhuak leh nghal pawp mai a. Thangbawnga lu pawh a uai nghal ta hnawp mai le. Chumi rual chiah chuan silai rawn puak dawpin Ralzika pawh vir nawkin a tlu nghal ta thlawrh mai le. Rokima chuan Lawmpa han tih tuar pahin Ralzika chu a rawn pan nghal ruak a. Chutah Pasaltha Rokhuma chuan, Tumah kha che tawh suh u, a che leh hmasa sa chu in lu bur ka thlawh dar ang a rawn ti vin thawt a. Rokima chuan, Nang Pasaltha dep deuh lutuk tih tuar pahin Rokima lamah chuan a han tlan phei thut a. Silai rawn puak leh dawtin Rokima pawh chu eu nghal awr a, hnung lamah paih ang thlawrh hian a tlu ta tawp mai le. Chutah Saiziki insum zo lo chuan ka fapa ti chung a rawn tlan phei a han tum chu a sam an lo ṭham ding chawt mai a. Tah khan awm hle hle rawh tih pahin tlangval pakhat hian a han nawr thu zui nghal hnawk a. Chutih lai chuan leilung pawh a lang tan ta. Pasalṭha Rokhuma chuan an mi man te chu phuar tir leh vekin an pasalṭha Thangbawnga lu chu hawnin phulmawi lam an pan pui leh ta. An han kal liam tur chu Saiziki leh Zikpuii chuan Ralzika bawk thlar mai chu mittui tla zawih zawih chung hian an melh ṭawk ṭawk a. Phulmawi ho hian tihsual an nei chu an pasalṭha dawn tawi Rokhuma'n Ralzika te ṭhian dun hi an thi nge thi lo tih fiah hlek lova thi ngaih an ngai hmiah mai hi a ni a. Ralzika chu rawn harh chhuak hlawlin a bekah ngen muina thawina aṭang chuan thi a lo chhuak ṭiam ṭiam a. A han hawi kual a, a bul lawk a Rokima lo let reng mai chu a han hmuhin han pan mai a han tum a. Mahse luhai lutuk avang chuan thu hleh nghal hnawkin a han mai mitchhing vang vang a, Rokima lamah chuan a tawlh hian a han tawlh phei ta zawk a. Rokima bula va thleng chu Lawmpa, Lawmpa tiin a han sawi thin. Mahse Rokima chu rawn chhangtu tur reng a awm tawh si lo. A mar a han dek chu a mar a hmu ta hauh lo mai a. A zak hnuai a mar chu han zawng leh a, Zawite chuan a lo la phu det det chu niin a tha zawng zawng sawm khawmin Rokima chu han kuai let a. A hnute chung deuhvah chuan ngen mu luhna a lo ka phur mai le. A hnung lamah tlangin thisen a hloh hnem bawk nen a var dang bai tawh mai a. Ralzika chu muang changa han thawvin a han inthing nawk nawk a. Phulmawi ho buk chu luhai tak chung chuan a han pan phei chat chat a. Kil khatah mau thei a tui lo awm chu hmuhin a han khiat khalh khalh chu har deuh huai pawn a inhria. Rokima lam chu rawn pan lehin Rokima hmuiah chuan tui tlem chu a han far lut ngawt a. Hliam enkawl hi Ralzi ka thiam loh zawng tak a ni tlat mai hi a buaithlakna ber chu nia. Mahse ka va tla ta miau mai si a, a thiam ang angin Rokima chu han bawi sawm ve a. Phulmawi ho buk sakah chuan hnuk lutin Ramhmul damdawi a hriat ang ang te chu han vai khawm a, a hliam te chu silfai sakin a tuam ve thlap bawk a. A vanne siamin a chem pakhat zawk phulmawi hovin an khawm mai chu hmu leh hlauh mai a. Ni pawh rawn tlang sang hret hret tih ah Rokima pawn a kut chu rawn ti che tial tial a, tui a rawn ti chhuak ve ta sap mai. Rang takin Ralzika chuan Rokima ka ah chuan tui a han far lut zauh a. Lianpui tuar chu vawi khatah tui an tulh vak ngai lo tih te pawh hre ve karin farli far nga vel a han far chuan a duh tawk ve leh mai a. Chutah zawng Rokima pawh rawn meng diar diarin Razika hmel a rawn hmuh chu hai rual lovin a hmelah a mak tih zia chu rawn lang chhuak a. Silai a han puah thaw rual a, Razika vir nawk chunga tlu kha hmu chiang em em mai si a. A thi ngei turah ngaiin A thinrim lutuk rawn che chhuak thut kha an rawn kap ve leh ta mai kha ni reng a ni. Rokima han meng buai deuh nak lai chu Ralzika chuan, Lawmpa engei an? I tha em? Engti zia ngei va han hawi buai hu hu ve, nui var var chung hian a lo ti a. Rokima chu tawng tumin an ang zuau zuau va, mahse a rawn tawng chhuak thei tlat lo. Ralzika chuan tawng lo turin a han ti a. Rokima a rawn harh chhuak leh ta bawk nen. Lawmpa pumhnaw phurna tur ka va zawng lawk dawn em ni ang tih pahin a han tho chhuak nghal a. Rokima pawh lo bu ve nghatin buk atang chuan a han chhuak a, thui pawh kal hmain thawm a hre ta. Thing phenah han tlum vatin a lo chang zui ta kar mai a. Hmuamta chhung vel ngawi renga thing phena a lo chan hnuah Romawia leh Nghaki an lam panah fimkhur taka rawn kal chu han hmu a, a thaw ve huai mai. Aw han thian kharin Romawia te lam chu han pan nghal a. Romawia'n a lo hmuh chu hlim hmel tak hian, U Zik, in reh rei ta lutuk a, in chanchin ngai changin kan rawn pawng kal ve tawp mai ni hi, a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Ralzika chuan, A lawmawm hlauh a nih chu, sawlaiah sawn buk a awm a tiin an chanchin te chu han hrilh thuak thuak a. Romawia te tirh liam hnuah Ralzika pawh liam zui zelin kal pah hian Maufei pan hi han siam a, Mualdung vel thla zawng deuha kalin ruam pakhat a thleng tep tih ah a piah deuhah hnim buk che laih laih chu han hmu a. Fimkhur taka veh pheiin a thleng tep tih ah sakhi chal ve tawk tak hi a rawn chhuak hlawl mai a. Ralzika'n a han hmuh rual chuan a maufei ken chu khawng tak leh ngil takin a han thlawk chhuak nghal zawk a. A van nei nge a khawh thiam ve hrim hrim ni dawn ni. Sakhi zak dawhah tak chuan maufei pakhat chu bur vawhin pakhat zawk chuan a nghawngah tlang deuh tho hian a va thil nghal thawi mai bawk a. Hniak phawi map lovin a thal nghal der mai. Sakhi nena rawn let Romawian a han hmuh chuan lawm taka lo lak thlak sakin a han chan nghal zung zung a. Faisa pawh tlem an la nei chu chhum ve nghalin zanriah chu puar takin an kil thei ta. Rokima pawn a bar ve nual a. Zanah chuan Ralzika chuan heti hian a thiante bula han sawi a, Hei lawmpa hi nangnin lo enkawl ta ula. Keiin kan mi um lai te kha ka um zui zel loh zawngin tiin mitmeng a rawn deuh chung hian Romawia leh Rokima chu han melh a. Rokima chuan, Lawmpa, nangmah ngawt chuan a tih chiat dawn em ni? a rawn ti tham ve chal a. E, min ngaihtuah reng reng suh u. A tul leh ka va thih chilh mai aniang chu tiin a han nui hul hak a. Romawia chuan zui ve chu duh viau mah se, Rokima engmah ti thei lo leh nula pakhat ngawt han hnutchhiah chu ni theiin an hre bawk si lo. Romawia chuan, U Zik, nangmah ngawt chuan ngaihtuah i va han na dawn ve a han ti ve sap a. Ralzika chuan, E khai Romawi, min ngaihtuah ka lawm e. Mahse ngaihtuah awm ka ni hauh lo vang. Tam pawn nih tawh bik loh kha maw? Khuan thlen hma ngei nan chin leh ka duh a ni a han ti dam thlap a. Chumi zan la la chhuak tur chuan a han inpeih zui vat a. Ni thum hnuah ka lo let leh ngei ang tiin a thiante chu kalsan zui ta. Romawia chuan a hnung lam atanga melh vang vang pahin, Mi huaisen tak zawng i va han ni em ti sapin buk chhungah chuan a han lut ve leh a. Hetih lai hian Phulmawi lal in lamah pawh lal leh upa ho chuan an tlangval ral deuha chhuakte chanchin chu sawiin an zupui chuan khawn laih laih mai a. An thawm pawh tha kher mai. Upa Lianhnawla chuan, Kan tlangvalte chu hlawhtling takin an lo kir leh em ang a. An sal rawn kawi zinga nula tuai deuh hmei tur lo thlan ka duh a ni, nui sung chung hian a han ti a. Upa Tawnphunga chuan, Ngawi teh, vunga nui ngam leh awm si lova, duhthu lo sam ve lo mai teh lo ti ve thung a. An nui ham ham mai. Lalpa chuan thutak deuh zawk hian, Kei chu ka ngaih hi tha mang tlat lo va. Nizan ka manga fuh loh vang nge an rawn hlawhchham dawn ni te hian ka hre deuh rum rum tawh mai sin a rawn ti chhuak ve ta thung a. An reh zui ta thap mai. Upa Lianhnawla bawk chuan, E khai Lalpa ngaihti tha lo duh mah ta che. Pasal tha Thangbuang leh Rokhuma hova thawk chhuak kan ni a. Anni pahnih lo dang thei tur hi Seifa te zing an awm dawn em ni a rawn ti ve bawk a. Upa dangte pawn, Ni e, kan pasal tha te pahnih lo dang tur em khawpah pasal tha khauh hmawngkawn hian an nei hau lo vang. Keivama lu la tuan tih pawh khan kan pasal tha inring lo laia bei a nih loh chuan tuman kan pasal tha khan khing zo lo tawp ang an rawn ti ve barh barh hlawm a. Chutih lai tak chuan kawtchhuah lamah hian bawhhla chham thawm an hre ta. Upa Lianhnawla chuan, Lalpa chu i hria maw? Ka ti reng kha. Kan pasal tha te hi an hlawhchham ka ring lo reng a ni, kik van chung hian a han ti a. Pasal tha Rokhuma te pawh kawt chhuah khaw nghak var turin an thu nghuk tawh mai a. A kha tawkin silai an kap leh dur dur thin a. An thawm chu Zawlbuk tualah tlangval ho chuan lo chhawn ve bawkin an boruak a fuh ta kher mai. Mahse heti lai hian hmawngkawn keite kawlh ngawpui fahrinin anmahni phil tumin a veh mek tih reng an hre si lo va. Zanlai ar a la khuang lo va, kawng kal chau an ni bawk nen a then chuan muthlu lawp lawp mai. Pasal tha Rokhuma pawn a naute chauh zia hmuhin inmut chhawk tur chuan ro a han rel ve ta ngawt a. Chutia tih mai loh chuan an vai an mut mai zawngin khawchhung lam ngaih a that loh a hlau bawk si. Phulmawi pasal tha leh tlangval te hi a tirah chuan sawmriat an ni a, tuna an kawt chhuah thleng a rawn kir leh thei hi chu mi 20 tha awr chauh an ni tawh. Pasal tha Rokhuma chuan, A mu tur te kan mut hmain mei tuah tur famkhawm phawt ang aw han ti lauh lo va, an kal darh zui nghal sang sang mai. Tlangval pakhat thingro fama han kun da da lai chu tu emaw hian a hmui rawn hup thutin a hrawk a rawn zai zui nghal hraih mai a. A thawm chu chak deuha kal tlangval pakhat chuan hriain an lam chu a rawn pan thla bawrh bawrh a. Mahse a rawn thleng thui hman lo kher mai. A hrawkah mah bul chang zum leh hriam takin a rawn thil chawi avangin a hrawk dawm chawt chung hian a ṭhingṭhi hnawk a. Mitthi khaw lam panin a liam zui vawn vawn mai. Ralzika chu fimkhur takin a han kual zung zung a, tlangval tlafal a hmuh fuh fuh chu a han phil nghal nghauh nghauh a. Mi pasarih zet chu phil hman. Tlangval thingfawm te chu an kir phak phak tawh a. Pasal tha dawn tawi Rokhuma chuan a naute kim leh kim lo pawh ngaihsak hauh lo hian ro a rel zut zut tawh mai si a. Rokhuma hi a demawm hran loh. Amah bak phulmawi hian pasal tha hming chher han sawi tur an nei tawh tlat lo va. Keivawma leh Thangbawnga la an awm tawh bawk si lo. Tunah zawng a hming lenna tur kawng a inhawng ta ah ngaiin a ruk tak chuan a hlim em em zawk a nia. Phulmawi tlangval tam zawk pawn muhil ta thap mai. Pali nga vel inthawm an la chhuah ve hram hram hi ni ber a. Chu hun tak chu Ralzi ka lo chan ruk khiau chu ni. Phulmawi tlangval thing ngheng a mu barh barh ho chu han pan hnai hriau hriau in a tah tawlin thawm chhuah hauh loh hian an hrawk chu han zai phei ta nghauh nghauh mai a le. Thawm an chhuah loh nana kut tuar apiang te chu a kherh bet tlat zel bawk si. Khawfing a chah dawn hnaihah chuan tlangval muhil ho zawng zawng chu that fai ta leng mai a. Khuanu hi a lamah tang tih loh theih pawh a ni lo. A che sual dawn a nia nge tia thawm a han chhuah deuh pawhin tuman an hre tlat lo zel. Tunah chuan pasal tha Rokhuma leh tlangval pali nga bak dam pawn awm tawh lo. Rokhuma muthlu pawh chu bu leh dur thin a. Ralzika chuan mau bul changa suih zum sa thahnem tak keng chungin a han ve hnai hriau hriau a. A vawm nuam tawk vela tan hmun han siamin a mau bul chang suih zum te chu rang taka han lak mai theih tur hian a hma leiah chuan a han vit bur far a. Pahnih chu a ran a rang mang kheng hian a han vawm thlawk phei ta fur mai le. Tlangval meipui hlat deuha ding pahnih chuan an hrawk an dawm nghal chawt chawt a, an ṭhingṭhi zui ta rap mai. Chumi rual chiah chuan mau bul chang bawk chu a rawn thlawk leh fur a. Mitkhap kar leh kah mi panga chu an hrawk a mau bul chang lut tuar lovin mitthi khaw lam an thiante zui turin an liam ve leh ta. Chung thil thleng chu pasal tha Rokhuma muthlu chuan hre hek lo le. Tunah chuan amah chauh chu phulmawi tlangval zinga dam awm chhun a ni ta. Ralzika chuan muang changin an khawmite thutna lam chu han pan leh phawt a, an phurna te chu han phelh sak zung zungin An tlangval ten ral chi kan han hmu chu mak an ti kher mai. Thi tawh riak an ngaih kha a ni a. Saizikin a fapa han hmu leh chu a lawm luat a rawn au chhuak tep chu ni e. Ral zika chuan a ka lo hup vatin thawm chhuah lo turin a han ti a. Tlangval 20 dawn chuan lo la dam ve bawk a. Ral zika chuan a mitha tak te ral thawm chu hum tirin pasal tha Rokhuma chuan din hual ta thup mai le. Chutah ral zika chuan Pu a, i va han mutui ve. Thaw hun ta e tih pahin thingthu nung hian a han nawr nawk mai chu Rokhuma pawh harh chiang kher mai. A ralthuam chu a han tum a, mahse ralthuam aw zawng a lo awm tawh si lo. Meipui engah an Salman ten ralthuam nen an lo din hual vek tawh tih a han hmuh chuan a nui a za tawh lo kher asin. Chutah, dawizep ho tih pahin a rawn tho chhuak phut mai a. Mahse inring phen phawn a lo awm an nih avangin tu pawimah tawh hmain a hlawm zui nawk a. An han chil rawn ta tak tak mai chu a daih rei lo chiang kher mai. Ralzika chuan hmeichhia lian lal te chu hmun him lama han panpui te te a. Phulmawi khaw hal ve ngei chu tum tlat avangin tlangval panga in an zui a, an let leh ta. Khawchhungah pawh Zawlbuk tlangval ho an la meng vek dawn tih hriain ruahmanna dang a han siam a. Tlangval panga te hnenah chuan thal leh thalfang panga theuh a ken tirin an thalfang hmawrah chuan diro leh hnim hnah ro tawn beh tir vekin chu chun ha langa hmun hrang hrang atangin inchung an kap bur dawn a ni. Inthen darh sang sangin Ralzika chuan thal chu a han thlah hmasa ber a, chutah midangte pawh chuan an thlah ve ta zel a. An thal fang pangan an chhuah dawn meuh chuan an kah chhuah hmasa ho kha chuan inchung lo man kai tan tawhin hmanhmawh takin an han che zui zung zung a. Duh tawk an ngah hnuah Phulmawi tlangval te in kang thel an phih buai lai phil tumin an nghak zui leh ta ran mai le. Phulmawi khua hian ral dava chhuak lo tlangval 30 vel er awr bak kawl pawn nei tawh bik lova. Chutianga an pasal tha te hlawhtling tak an lo hawn hmuah mek laiah tlak deng lam atanga in a kang e tih thawm a rawn chhuak ta mai chu. In kang thelh turin an liam tan chauh a, chhim veng lamah in a kang tih thawm bawk an hre leh ta. Chutah zawng an hawi hai ta kher mai le. Chutah khawlu lam atang pawhin in a kang e tih thawm bawk chu rawn chhuak leh a, an phek buai ta nuai nuai mai le. In thelh tum an tlan kual nawk nawk laiin thalfang a rawn thlawk fur fur a, an tlangval te chuan tlu leh ta hnawk hnawk zel mai. Chutiang an buai nuaih nuaih karah chuan tumah an lo hmu hlawm hek lo. Mahni buai buaiin an buai a, an insul pel nuaih nuaih hi ni ber mai. Naupang tap thawm nen, in kang thawm a ring sawt bawk nen, hmeichhe ṭe tuar tuar thawm te nen an buai dan chu na mai lo tak a ni a. Ralzika pawh chu mipui zingah chuan tlan kual puat puatin tlangval a hmuh ang ang chu vai thu hnawk hnawk zel mai a. Chutah lal in lama han pan a, leikapui sang atanga lal leh upa ten an khaw kang an thlir thap lai chu a han hmu a. Leikapuiah chuan han zuang kai ve nghal zawkin Phulmawi lalpa hrawkah chuan a chem a han chuk tuah zui zat a, chang fel fawl hian hnehna chu in chang teuh hle mai maw? Mahse pasal tha mawl leh dawn tawiin neih man in tuar ta a nih hi tih pahin inchhung lamah chuan a han nawr lut nghal a. Upa Lianhnawla chuan, Lal thisen zahna changpui hre nange a rawn ti bal bal a. Ralzika chuan rum taka melhin, Zah tlak lo ka zah ngai lo. Lal an ni emaw ni lo emaw a phu te chauh ka zah thin a han ti chang leh fal mai chu Upa Lianhnawla chu ngawi chiang kher mai. Chutih lai chuan Ralzika naute ho pawh lal inah chuan rawn lut ve in upa ho chuan rawn phuar nghal mawlh mawlh a. Lalnu chuan, Tlangval te u zah ngai hram ro lo ti ve tawk tawk a. Ralzika chuan dam thlarh hian, Ka pi, i pasal te hian an tih loh tawp tur an ti a. Mawngkawn keite, ngawpui fahrin thin ur nan cho chhuak ta nih hi, a han ti a. Lalnu chuan Ralzika mitmeng chu en rei ngam lovin hnuai lam a han bih thuai a. Chutah Ralzika bawk chuan, Kawhmawin bawl lova nih chuan tu main na lovang a han ti leh a. Chutah Lalnu hnenah chuan, Ka pi, faisa tam tawk tak min han siam rawh le, a tam thei ang ber kha ni mai tiin a nau pakhat chu rapa sarep chu la vek turin a han ti nghal bawk a. An duang ten lak fel hnuah Lal leh upa te chu phuar vekin in ak puar luah chung hian Phulmawi khua chu mipui la buai nuaih nuaih kar an chhuahsan ta. Hmawngkawn lal leh upa te, an khaw mi te chu Ralzika huaisenna leh tumruhna zarah chhanchhuiin an awm leh ta. Khatia Ralzik an kah tluk hnuah Phulmawi tlangval te leh an Salman te ho kal ta kha an tluang lo hle nghe nghe a. Sapuiin a tih buai fo avangin duh ang pawn an kal chak thei lo va. Kha kha Ralzikana hun taka va nan chin theihna chhan pawh a ni. Karah zan khat an riah hnuin tlai lam lo sul haw hun velah Rokima te awmna hmun chu an va thleng leh a. Rokima leh Romawia'n an khaw miten han hmu leh chu an lawm ve kher mai. An zinga lawm ber erawh Saiziki te nufa an ni awm e. A pasal thi tawh ngei tur an ngaih lah an khaw lamah dam takin a awm tin hre tawh bawk nen. A fapa thi ngei tur an ngaih tawh lahin anmahni rawn chhan chhuak leh bawk si. Saiziki te nufa ho lawmna chu va han sang tak em. Rokima te awmna hmunah chuan chumi zan chu riakin a tukah muang changin khawlam an pan leh a. Rokima lah pasal tha tih takah zawn duh hauh lovin keiin a kal ve thei zel a. Tlem chuan muan pawn muan phah ve deuh chu ni. Mahse hrethiam takin a zai ngai chung zelin an chhawm a. Karah zanhnin riah leh hnuah an khaw hmun an thleng ve leh ta. Ral khuaiin a nupui leh fate him taka han hmu leh chu a lawmna a sang ve kher mai. Pasal tha mah ni se, lawm avangin a khap per ve sak sak mai a. Pasal tha fing leh rilru thui tak a nih vangin a lawmna chu sang viau mah se, tlangval an tlem tawng vangin an hma bak chu ko hle thung tih pawh hai lo va. An lal in chu kang ve lo mah se, an khaw in zawng zawng chu kang tih thei a ni a. Chutih rualin an vanneihna tak pakhat chu an chek in kang lova awm nual chu a ni a. Tibuaitu nei lova hun an han hman chho takah chuan hun reilote chhungin in thar pawh ding ve leh ta nual mai. An tlangval mi 20 tha vel lek chu an rim tlauh tlauh hle mai a. Lo lamah lah buh seng lo hun tep tawh mai bawk nen ṭam chhe lutuk lo tur an awm thei pawh chuan lawmna a ni a. Mahse buaina pakhat an nei. Chu chu eng dang pawh ni lovin Lalsaingura chu a kum a tam ve ta deuh bawk nen a chak lo ta viau mai si a. Amah thlaktu tur fapa nei bawk si lo. Chu chu amah pawh inhriain amah thlak turin Ralkhuaia chu a thlang ta mauh mai a. Ralkhuaia chuan theih tawpin hnial mah se khawnbawl dangte pawn an lo nawr ve tlat mai bawk si a. A tang zo ta ngang lova aw pawh ve ta nge nge a. Mahse Ralkhuaia chuan Lalsaingura dam chhung chuan Lalnihna chu lak a tum lo bur mai thung a. Thla thar te pawh rawn det leh meuh chuan Lalsaingura chu chau thutin a hnuk a thlah ta mai a. Lalfel leh Zaidamin pialral lam tluang a zawh ni meuh chuan Hmawngkawn khua chu ngui ruai mai a. Lalsaingura ruang an thlah fel hnuah Ralkhuaia pawn rorelna thutthleng chu luah zui ve ta a ni. Lalsaingura nupui leh Roluahpuii pawh an hnena awm zui tur a tin ni avangin Lal in an cheng ho zel a. Chumi kum chu Hmawngkawn an din atanga Buhbala an kum that kum ber a ni thung a. Lungngaihna in tlak buak nasa viau mah se khuanu pawn a hnungchhawn bik lo tih chu ti chiang viau mai awm e. Hun pawh a liam ve zel a. Ralkhuaia kaihhruaina hnuaiah Hmawngkawn pawn thlasik vawi thum lai an pal liam ve ta. A rorel thiamna leh a finna bakah Lalngil nei nihna chuan khual a kai a, a khua rawn beltu pawn awm ve zel a. Phulmawiin an run hlim kha chuan in 50 er awrh chauh an ni a, tunah erawh in zanhin tling ve leh tep tawh mai. Hetih lai hian Lal fapa, Pasaltha Ralzika pawh thangchhun a daltu chu Tumpang chauh a ni ta. Tumpang hi kah tumin vawi tam a pel tawh a, mahsela tun thleng chuan a la hlawhtling thei bik lo chu ni e. Khai leh helai hian duh tawk leh phawt ila kan rawn chhunzawm leh thuai dawn nia. Engtik lai pawhin Pathian hnaih hi tha a ni.